tum zirna huanga chuan Zawhna Changkang kan nei theina tura MBSE hmalakna kan ngai thadon ani he education system chungchang kan soi thina kan ngai thata fomaya UPSC result lo chhuah lima phei chuan aminol pui hianin education system hi athalo ani tin kan phunna sa thina heng kan soi zong te hi adik na chena oma chuti lai chuan education system chu enge ani ti kha hanin zot taila mani hriat dan le mani ngai dan kha kan soi fak mai thina soi fi thiam kan tam lo le mai thei education system kan soi pianga soi tel ngai chu kan te fung education system chu a that le that lo te na tura te fung kan hmana kha ania tuna ri chuan naupangin a thiam lo te na kan nei le kan hman war mai chu exam khoi sona hi ani naupangin Zirlai athiam rengem ti tenan engzo na nge tha ti te po ngai tu tham hle mai ziaka channa pek thei chi chau nge ka channa ti te po ngai tu tur tam tak omanga khopuya Zirlai thiam thei ber terwalin thingtlang naupangte Zirtirtute nei thawak lo zo ka te po kha te ve thawan nga ya thingtlang naupangte kha khopui athiam thei ber le Zirtirtute tha ber te ina an shual te nena te na in angkhata kan te khanin lo fel ta puk mai se education system kha system tha ni angem nge athiam thei fal deuh te le Zirtirtute nei tha deuh ten ma an sawn duak khanin education system chu a tha kan ti mai don ngai tu angai tam tak a omani education quality education kan nei du lutuk na lama hian an fual deuh ten an tuar viau theya school chol san po an teu thei ti na ni chu tak chu education system chuan adu lova naupang le khazir rual chu sikula ngei se ti kha education system chuanin adu ani policy te po in adu ani universalization of elementary education ti the universalization of secondary education ti kan hriat thin te po hian chu atumani naupang zirlai zir omate kha chu sikul se sikuli bansan lo se ti akha adu ani ma se zirna lama chaklo zok te ngai tu aringot kan kal chuan quality sang kha kan nei theidon chuang si lowa education hi chung tin hong ani awangin chung tin tan thaber thlan thiam harviau don ani ti kha kan ril ruwa atlak to karinga heti zong hian in koi her shatila education system a chuan assessment or evaluation exam kan ti ang chi kha atel ngei thina no pangin ma sawn le sawn lo te na tam tak zinga examination a kha apoimo berte zinga pakhat ani thlat sini examination chu chishang pathuma liandeu dewa then thei ti taila board exam emaw public exam hei matric exam kan ti ang chi ang kha masabera chuan ani chumi chunga chuan entrance exam a omlea chumi chung lea chuan competitive exam kan ti te po omani khang exam sang pathuma te khanin tumshan tangkai na le tangkai lo dante thatna te anei veka khang kha voina kan ngai thadon boka chumba ka chuan tunlaya india rampuma ma kan lak so na Zawhna Changkang Competency-based question anti te learning outcome-based education kan ti tele kan soi tur zinga poimo tak mai higher order thinking skills chungchang te le nu le pa te poina kan hria ta kan lok pui thei tur thil te kan ngai thadona chutiang soi tur chuanin Dr. Jonathan Lalin Moya academic officer MBSE kan som don ani lo ngai thang ole kan hria tak khan voina karon soi tur hi higher order thinking skills Zawhna tha chu enge ti chungchang ania chumi ma chuan thileng engemo e lo ngai thatu mi puite Zirtirtute le naupangten kan hriat ta na poimo nia ka hriat examination chungchang te NEP 2020 chungchang te hantarlan masakadwa board exam result han chuaka minol puina kan soi thin chu naupangte hian hrethiam tak lova an bai hat hian distinction ate an pass thei
by heart system ringotin by heart ringotin letter te an mu thei ti in kan soi thina chutiang chuanin NEET te JEE result te lo chuaka kan state to parte po percentile ranking India rama thatak tak an nei lo nung taka an om thin ti ten kan soya tin UPSC result thleng pon an chuaka chuta chuan kan han nil chang hianin mi puite hianin kan textbook hi ni kan syllabus hi ani ti in kan soi thina chuta kan tarlan du chu heng exam chi sang te hi kan compare thina ni board exam te entrance exam te competitive exam te kan compare thina heng exam chi sang te hi ama sabera chuan public exam ma oma board exam MBSE na kan conduct thin te Central Board of School Education in a board exam an conduct thin te hi public examination ania public examination hi chu naupang zong ta na ti ani naupang te khan an thiam viau ani chuan an vain distinction an pass thei tin he ta thingtlang khwa kil top le khopui mi tan po le school thaber le a thalo zo ka kan ngai te re theiber le hausa te tan po angkhat veka intru dual na exam public examination ania adot le kan han tarlan entrance examination heng National Testing Agency kan ti NEET JEE kan ti te CUET thlengpon heng ang chia hi chuan antiran example alo soita ila Indian Institute of Technology kan thria chuta chuanin teaching learning kalpui du dan bi kan neya an teaching learning an kalpui ang chi zirthiam tur ang chi no pangka thlan chuan du ni chuang an thlan chuan chu entrance examination JEE advanced kan ti ang chi te hi nia antiran kumkal ta khan Central Board of School Education noya chun pass percentage 90% aina tamzoka MBSE noya po high school 70% aina tama higher 80% bor velania ama ero chu NEET kan ti te JEE kan ti chun 10% to 20% ang velani khata tang ringot po khan adang lamna chu kan thre thenga tin heng UPSC ina exam conduct how anga phei antiran IAS kan ti ang chi anga phei chuan kum nung ber khan ka hriat cholo chun 0.2% kha an thlinga aom zia chu mi sang khata mi pahni ti na ni mi nuai som pathum velin an dil chuan thling lo khatam atam zo kan ni don ani tin 99.8% ka chu an thling don lo ti kha exam ma ho tang khana chiang sa ni chung chu ani ta kan ron soidu ana chan chu heng exam chi sang te hi I kan compare thina chu ti rualin angel angana compare chu afu chia keima chon ka tilava tin chuti rolin ain relate lo tina ani chuang lo ti kha ama sa chon kan ron soidu ani NEP 2020 ya hian thil tam tak tar lan NEP 2020 hian avai vai chon hei hunte che pa ka soivek seng lawanga chunga voina ka thu soitur ne na in mil deuh nia tlang puite chu kan soyanga learning outcome based teaching ti te higher order thinking skills kan ti te knowledge based to competency based kan ti te assessment of learning assessment for learning assessment as learning kan ti te hi aron tarlan ka do voina hian learning outcome based teaching kan ti learning outcomes si apoi mo ani learning outcomes kan ti chuan kan thil zirtur kan textbook kan syllabus kan curriculum in no pangte thiam se min ti kha learning outcomes atoi zong khati zong kan soi fi athanga learning outcomes si apoi mo a chan chu school a Zirtirtute learning outcomes fel fai tak na ya no pangan zirtir assessment tu in learning outcomes mila assessment ati bok chuan kha learning outcomes kan teaching learning le assessment kha a bridge the ni ani lova atu emaw zok in a learning outcomes and base lo chuan no pangkhan har san an tok don ani NCERT hian learning outcomes si elementary atanga higher secondary ta na man tur hian a publisha higher big hi draft a chuak to a MBSE point feedback kan pe ve nge a finally ala chuakin ka helova high school big lo soita ila and learning outcomes sa chuan curricular aspect kan ti te detail learning outcome te khatiang zong kha om veka kha mai ni lovin khang learning outcomes te ka achieve turin suggested pedagogical activities khan da vek bokani he particular learning outcomes achieve tur hian hetiang anga no pang zirtirtu tiang chi khan an da vek ta antinan class 9 social science min azir chuan chu tiang khatiang chu azir chuakang unity kan ti te mo antinan science te lo soita ila no pang in science azir khan science su hriat na hlom khom ani a chung te chu va hriat thiam ringot kha ani lova science su body of knowledge ania way of investigation method of inquiry ania ti te science way of thinking attitude ani hang open mindedness kan ti te respect other point of view kan ti te le
curiosity kan ti te atamang cause effect relationship kan ti zong khat yang te kha naupang ina zir chuak tur ani ni tinuna har sat na to po scientific method mangin chin feldan athiam khang zong kha science zirna khana tumani chuti rualin entirnan class 9 te an zir chuan Ohm's law v equal to ir vashiat thiam equation vashiat thiam te khang ahuna man thei khang zong te le kan ni tina kan thil ton ba ka kan thil ton ngai lo kan la ton na khang kan thil hriat thiam te kan va man thei na kha khang zong kha learning outcomes ina aken tel vekani chu khang learning outcomes ka zirtirtute in classroom teaching learning kan ti dona kan chiara kan thria khami base kan zirtira assessment ti tu in a learning outcome based assessment ati le chon no pangkhan learning outcomes ka achieve thei don ani ti lai kha kan soidu ni don pani na chon knowledge to competency based hanti leila knowledge to competency based NEP 2020 ina ron ti hian knowledge ron ti hian remembering kha soina ni in ka hria tun lai a chon knowledge nei ringo thi to ka ti lawani competent turani enge omzia knowledge aneyanga skill aneyanga attitude dik anei bok turani ti laya kha kan tarlan du chu ani attitude dik kan nei lo awang hian entirnan tun lai khovela knowledge kan neya skills kan neya attitude dik mishing ten kan nei lo awang hian kan chevela ramsale nungcha thum takin hmasawnna kan ti hian tuar me kani ti lai te kha kan bel du ni chu ator le chuan assessment of learning assessment for learning assessment as learning ti kha kan soile duwa assessment of learning kan ti chuan summative evaluation kan soina ni naupang in azirlai tur zong azir zo to nuwa kha zirlai kha athiamem tia kan test kha summative assessment ani chuan assessment of learning ania assessment for learning ti om vele thunga chu formative assessment kan ti khania formative assessment hi apoi mo MBSE po in integrated evaluation scheme kan manga school tinin marks som ni an thunei na oma khami mangkhan no pangte kha assessment an lokti don entirna high school a chon class test 1 class test 2 class test 3 om ta class test 1 a zirtirtute han conducta no pangin thiam lo tam taka ne kha zirtirtute alepek azir main khang no pang a thiam velo ho ka remedial teaching remedial class anei pui turani ti te kha om ta ni chu ta tang chuan formative assessment omzia le ni phung chu kan thathiam thei ome kha NEP ina assessment for learning ati ni chuan kan la hriat vak lo tura karin nu le pa te pona lo hria ila poimo ka ti chu assessment as learning ti hiani assessment as learning ti chu no pangten anmani kha self assessment an ti thin turani entirnan mathematics te hi example a han betaila thren kha chon acho kharin an thathiam thin thren kha chon tian an en maya tian an thathiam maya kha engtinga ka zir hian nge ka thiam thei tite zinga ka zirin nge zinga ma taka ka thoin nge zanlama ka zir hian ka thiam thei tite zong kha no pangina ama self assessment ati kha assessment as learning kan ti choni he NEP na ron ngai poimo ema NEP 2020 mai ni lo NCFSE National Curriculum Framework for School Education po khan hengau hi aron da poimo ani tikha kan soi masadu ani ti chuan higher order thinking skills kan soi don chuan Benjamin Bloom an Bloom taxonomy kumsa skua somnga le paruka alo chop chhuah hi kan soi tel nge anga ya khami tuma a chop chhuah kha chu knowledge comprehension application synthesis analysis evaluation ti khania 2001 borvel kan education is how hian remembering understanding applying analyzing evaluating creating ti in an herrem sheta adanglam tamlowa chedein khatia kan ron soi mai pokhan adanglam na chu kan thathiamin karinga remembering understanding applying bi ka kha lots kan tia lower order thinking skills noya kan da dewa ti chuan analyzing evaluating creating kan ti bi ka higher order thinking skills kan ti chuni application bi khi ni tina kan thil ton ni lo new hypothetical situation kan ti angchi new situation kan thil la ton ngai lova kan thil hriat thiam kan va apply khan higher order thinking skills ti na soi the application level a hi mitam tak chon Bloom taxonomy kan ti hianin khang kan ron tarlan te kha a hardan in dot emaw apoi mo dan in dot ni hian an ngai thina khatiang lam pangkha ani lova hemi mishing ina thil kan zir thil kan hriat a kan thluk kan man dan in anglo tarlan na mai hi ke chuan chutiang mai chu ni in ka hria kan soi kan tarlan du chu amal mali chuan han soi fia vekha hu da omlova amaro chu hemi ka soi rola poimo ka ti ka soi thin ka soi fo thin chu kan thil zir te hi hrethiama zir hi ngai ni antiran remembering kan ti te chuan thil hriat thiam chi
kha ani lutuk lo vashia top ngai chi khani ta ni tungai ming kan te mi han menan shil ang chi te vashia top ngai khatam tak ma se atam zo ki chu shia thiam ngai ni shia thiam ngai tam tak hi she thiam lo wa kan zir top hian previous knowledge kan mang thei thin lo ni apoina chu entirnan high school zirtirtute in elementary school no pang ron chuak chote an thiam lo mantia higher in high school no pang chokte an thiam lo an ti vele college in chu tiang bok chon heng hi achan tam tak chu kan thil zir kan hria thiam lo wang hen previous knowledge kan mang thei thin lo wa tin adang le chu i notebook question answer notebook kan uar lu tuka tin guidebook po kan uar lu tuka heng awang hian exam na a technically understanding question kan set po hi practically hian knowledge level atla sani chu achian na chu NCERT in a National Achievement Survey an conduct khana chianga ke po in custody ve na sa kan no pangten both exam an chan thei aya all hi National Achievement Survey han kan no pangten an chang thei lo achan chu question adang lam deuh hlek khan an boi thina achan chu question har tak tak kha understand lewa knowledge level anga setop an zirwanga ni tilai kha kan soidu ni chuan thil pakhat poi mo do le do ka soidu chu thil hriat thiam kan ti hian mitam tak chun vashiat var po hok emaw lai te vashiat je vashiat thiam ang ayan ngai thin ta ni ani lova kan thil hriat tam tak kan link thiam hian kan thre thiam thin ani antinan sea breeze le land breeze ka soi fo thin chuna ni lo sa a I khomol le tuipui ni na chuna khomol tuipui ai chon khomol hi lumma jok ti hriat photanga ya chuan temperature san chuan thila lo liana pressure chu force per unit area ni area alen chon pressure niam thina temperature lo san chon pressure niam temperature niam chon pressure sang khomol temperature sanga pressure niam nga tuipui temperature niam pressure sanga tang chuan pressure niam lama boro karon che pheyanga chu sibris kan ti khane me chu thil tam tak kan hriat kha kan link thiam chon hriat thiam na khana ron chok don ani ti lai kha apoi mo ka te link hi ti chuan hots kan ti hianin atlang puin higher order thinking skills question kan ti te hi objective hian kan set lo tlang puya asset thei lo ti na chu ni lova heng hey net exam te kan thrianga j advanced te kan thrianga neat te kan thrianga heng a hian mcq hian higher order thinking skills question tam tak chu an set ma se ahara tin atlang puin objective MCQ kan ti anga set ani lo tlang puin ni ti kan soidua tin open ended ani tlang puin ni higher order thinking skills question kan ti hi open ended question kan ti chuan entirnan mathematics example lo petaila pangabel exam nge ti ini zota no pangchon so tin aron chang do ani amaro chu number pani bel khom chu so mania chung number te chu engtenge iti chuan no pangkhan pakhat le pakwa pani le pariat pangale pangati na ron chang thei don khatiang chi open ended question kan ti chu ni ya hot question kan ti hi atlang puin open ended question ani poimo ber chu hot sai chon a thought provoking turani ti ani entirnan kumina MBSE in kan question a hots kan lo da ta khatiang chi kha nakuma kan set le chon Zirtirtute ten classroom a question answer notan lo impact phei chon no pangtang kha thought provoking to don lo shrimani chulai chu poimo chu wang tak chuan nichina understanding le knowledge katiang bok khan hot hi technically hot hi no pangma kan chop chu da na zerin practically in hot lo theni ti la kha kan ron soidu boka chuan hot reng a chuan link siam ngai hrethiam tur pon link ka siam ngai a higher order thinking skills question chang thei tur phei chuan link ka siam ngai ni chuan further smaller question zona pakhat kan va zo hian no pangte hian anil ru a zona dang tiang khan ain zot neu thina ain zot chong le neu thini kha tiang kha hot question a chuan om turani tin hot kan ti te difficult question ani kherlovani antinan example lo soita ila in than lo om le tura hen eng party hinge khinga irin ti hi kalo zot ta cheni kha a thought provoking nge ni tro inga ituna kha iseng ta a kha taka kha ni higher order thinking skills kan ti chu kan no pang ngai tu na vati che thei inga ituna kha ati che ta ni kha taka higher order thinking skills question ti chu ni dani tin hots kan ti hian Zirtirtute training kan pe NEP in a higher order thinking skill aron ti ma de hian MBSE chon 2019 kan scheme kan thlaka knowledge understanding application ni thin ka hots kan bela chu chon Mizoram puma training kan pechuk veka chon kumin po khan March le April tha khan training hi kan pechuk le veka ni district ina hots kan an ti hian Zirtirtute le no pangte hian har yeu tur hen ngai thin ani ma se difficulty level hi chu thil shan de ania hots kan tian zona harani lova entira no pangne na zona zo ta khovela tang hian thil pakhat delete thei ta la engei delete tang tini zo ta ni khang zona kha zona harani chung lo ta entirnan ima huni khirian engin nge tilungai berche ti te
khang zo na chi sang sang kha zo na har ni chuang lova ma se a thought provoking ani khatiang chi kha hot question kan han ti chu ni ta tin kan soi tak ang khan hot question kan ti hi pol ni ma tanga pol sang thing na zo theya antiran no pang ne na ni pol nem lama hot question kan siam do example me kan penga no pang nu na thil thleng pui tling ten hriat thiam pui ve che sela iti enge ti dekha inzo ta ni khang te ba zo na har ni chung lo ma se thought provoking ta ni tin hot sa chon kan soi tak ang khan analyzing evaluating le creating ta antiran in than lo le tura hian eng party nge chaka irin kan tiang chi ka prediction ani ta ni thil analyze ngai ni ta mizoram kan in than to chang chang te po history te ka analyze sa te kan thil tak tak ka analyze ngai ni analyzing level analysis level dit pon kan soi thenga tin andiran ramsa ni don ta la eng ramsa ngai ni chak bati te po han zot tai la an analyze na satangai don ta ni ti chuan engwang in hot question chu higher order thinking skills man chu apoi mo engwang in hot question chu apoi mo ti in zona kan nei mai theya pakhat na chuan ni ti na kan thil ton hi kan la ton ngai lo tam takhi kan tong thina ni khatinga khan kan thil hriat to sa te kan thil hriat thiam to sa atang te decision kan siam thiam na kha pakhat na chu kan ti khang kan soi theom antinan covid 19 te covid 19 in han tuam thuta kan thil la ton ngai lo ani khang kan ma chon nan khan higher order thinking skills angai thina ni tin panina chuan no pangte hi thil hriat thiam ringot kan zirtira an ma nia che hriat na man hi kan zirtir lo thina chuwang chuan an lo pui tlin nunin mani chele thriat na man hi an thiam lo thina ni khatiang chi sang mani chele thriat na man an lo thiam theina turin pol niam lama tangin higher order thinking skills man hi kan zirtir ngai ni chu tv lama min lo thlir tu nu le pa te zirtir tu le no pangte po in a poimo zia kan hriata nu le pa ten kan fa te lekha kan zirtir po a heng ang chi hi kan ril ruwa vong tlak turin ka cha du chewa tin zirtirtute point classroom teaching kan lakin kan no pangte an thiam thei lu tuk lawa tlema no pangte va hriat tir va hriat thiam tir ngot po hi har kan ti ni pon kan la higher order thinking skills ang chi kan la chok ru prup thaya khati ang class kan la kalpui thei lawani point helam panga hian ril ru sengela hetiang zo hen kan zirna hi kalpui tumila ti kha kan soi duwa ti chon a to bera chon MBSE po hian tuna kan ron soi tak ang khan thil tak tak soi tur oma hun hi array silo ka tan po soi thiam har zo ka het tiang angkong a hian MBSE hmalakna tam tak kan ne heng hi a soi sel zong ni lova mi hriat thiam puya hetlam pang zonga kan kal theina tura zirtirtute nu le pa te le zirna lama thok zong te po ina ma min lak puya tran min lak pui turin ni zawain ka som cheu ni kalom